eng thil nge Ziaktu Tea CCK December tha aloni chuan khua po avotin zinga po mutanuam thin hle a chuti rualin in ngai zong te po in damle tlang khata thile ruam khata ti in bia thu anin fa mol mola meilum hnung puakin anin ku ariala an om thin nge mai bia thu di hlan tur nei ve lo le ku lum tur nei ve ta lo chu hoi hil mai lo chu ti theya wang thin hle mai kan lo star ruk ve em thin tan thum tak takin lekha ka ziak kur ve na sa hle a ma se ka thon tak tak ngam chuang si lo ama awanga ka thorim ziate ka ve ngoi ngoi ani ti te hi hre sela chuan khongai na awang tal po a min pom du ka ring thin ma se chung zong chu hril turin ka huai sen tok lovani a to pa chuan thian tha a bok ka chuale nge in ka ring lui kal chu nuam kan ti ve thin hle a van ne siamin ka hlotling ve thei viau bok a hra thian ka hrat lak ve hrim kut bengin ka hongai meu lo then om hnai vai te po in fiam thu ti tak dewa ani hi chu petera ania anti fiam thin kha kani ve renga lui kalpuya min som tu po an om nok thin lau hi ka nei vak lova ka se helve na lam takani ma nia lui kal chang la soitur atam na ro engemo thil dang lam le mu thiang lo an tiang chi hi kala tong ve lem lova ton po ka chak hek lo kawa chowa kawa pong tong basanga me ka ti na lam ni lo se lo tong ve ta po ni ila ka hlau em ka ring hran lo bok chu rin dan mai ani a atakram han thlengila eng tak angang mo tum khat chu tlongfin tu chek luya len den tumin kan u ber fapa lalboyanen chuan kan in tiam ruala ulong an tam thin mawangin kan phurin a engama ma chuan hlotlin kan in ring ngal em ringot mai zana len den tum kan ni a kan man mo lutuk hran lo zinga chuan ka pu in min ro chun thingrem monga kapa da that len chu la chuakin thom that ngaya om lo te chu ka en fel vela helen hi arei ve to boka thom that ngai alo om nual mai tuk pum chuan ka boi puya ka chung ten cho ei turamin lo ko po in lo ei mai ro u kala lak lo lutuk ti in min lo e san mai tur chuan ka ti a ka in pe fel meu chuan dar ko le achan ve apel to cho ei tur chuan ka luta ka chung te chu dai hnai huana fe turin an lo chua ko vek to nge chu ka ei ngal mol mola ka ei kham deuh chi atia chuan lal boya po alo thleng ve ta pute ila man nange kalvatila kan hole vat don nia man mo ve deula alo tilut bora kalo ki ai suka ni kan ho har don lovania ti pa chuan kan ma mo turang te ipte puya chuan khung khomin muang chang lovin kan chuak ta ngalani chonu lamdar thum vela chuan kan thleng thei rama luidung zo chozelin ahnar lama tanga chuk zonga len den chu kan tumani thui fe kan kalnu chuan heta hian khuwa ngak thim mayang ti in lui sira zuang kung lian zet luidung kham zonga tluwa chuan kan thu chola warung zanriak tur ram lau te ram ar khuang te ral khata sakhi huk te chu kan ngai thlamai maya kho har a hnem ang reng viau mai mei te chu ka zial khol mai maya lal boya po chuan min be mol renga arul tok zelin kalo chang ve bok rin ain khuwa atlai chak phian mai zan sawa ram thom po hriat tura om trane ka mezial khol chu dumbura khung pa in cho barila kan deng tran mai don nia ti in cho fun te chu kan phora chutia kan bar mol lai chuan kan thlang mai lavak lova hian tui beng per chek ri kan hri a lal boya chuan chu pute enge alo ti vata rang takin ka hoi thlangala ma se khua athim to awangin engma mu ka nei lo engma ani lovang saphu in luya kana ni don chu lautura om lovania ti chungin ka me en chuan ka chhunzuya lui kama hnim te suau chu ka mu a sapuya ni ringin omreina chi po ani lo hi ka ti a kaltuma ka ding chuak chi atia chuan engemoni hian chak takin minron kalpel zuai mai lalboya chu atre ngal thot bok enge a ka hlawania pute homayang ati khur deuh hlak hlaka ka thiam ang tok chuan ka tong thlamuan ve renga
chu thil chuan min su her sok nge ka phuna salutuk chu ka tre chuak man lek ani ma se ril rufim ka mang le vata enge niang le ti in ka bulvel chu ka han chhun kuala ma se thil danglam engma mu ka nei lo lal boya mit meng le ache zia atang chuan a hlawani ti ka hmuthiama rammi mai mayan ni kha min tina thei hleinem hlaw reng su i hlau pau le an zuam zel zo kang che hlaw mi lova ma chhon jok tur ti in ngai that lo na po nei lovin fai fuk rat pa in kalang ka ti a kan kal tran le ta kan chaka lilian vak lo chu kan chhuna ulong chu limonga an lo bok thap mai kan phur dun kher maya lal boya phei chu abeng cheng lek hiala kan in khap le ri thin ti chuan phim khur tak chung chuan len chuan ka han khu a ka pot chuak chu kaman thalu tuk ringot lal boya chu naupang ti taka an lo au chel chu la khatin ram hnuaya an beng cheng vak ngai lo ti in ka khapa kan ulong man chu pawali zet tur hi ani karing anuam kan ti in chu chuan min ti phur tak zet ani chutia kan ulong man sa lal boya na khung mol lai chuan kan thlang maya hian thum zeta phun bul thom kan hreta tlat mai lal boya chuan chu enge ti pa in min lo ku ngal chota ka thil ti line chol san mevin ka ngai tha chianga ka hre chiang thei bok si lo zan sawa ram thom mai ani chu lau tur ani lo mi pai ni kha enga ma ngai su ti in ngai sak zui du lovin kal karot le a rammi ani ka ring deu chu wanga ngai sak zui du lo ka ni reng boka len chu kan deng thazela kan ma lo ka lui kama lungro lo oma chuan mi hring ka hniak ang chi hi lal boya chuan a chhun fu ta tlat mai pute ente hi enge ti na ko ka ala rei lo ti hriat takin ala hu zuya ka han bel chiang dewa a ke hnia ka tang chuan min pel zonga kal ani tlat mai mak kan ti nge maya lalboy mi hring local tha mu in em ti in ka zota ani chuan tuma a mu lo thu in min chang ke ngei po in ka chiang ani tuma kan tok lova tuman min kalpel lo bok ti chu ka zung tang ka hria chian tlukin ka hre chiang ani a che vel chu ka han chhun kwal dan dana mak tak main ke hniak om ang mu tur pakhat ma a om hau lo mai pute tha sang ani angem ka hlau e ho to mayang ati khur hlaka ka khongai ang reng viau mai thilum tak hian minron chem heu hewa lal boya chuan pute arim chhelutuk enge a thang boxi ka thotha theilovania a hnar hup chungin theilo chuan ati a ngai that lo na lian takin min tuam ngal hlupa chuta azet zong makti na ai ma in hlauna ana sato zok lal boya chuan hlamdan leka hla a po min hlat ngam to lo ke hniak dang zonga ka buai lai chuan kan hnung loka tuidai ri bor thom kan hria a phun mol thomin a chhun zom ngal zat tunge ti pa in me en chuan ka chhun kwal popa mu kan nei ta tui chu dai nu ti hriat tak mai hian alo nu phuta abul vela lung om tui na chim phak si lova te chuan ke hniak ni om tak kan hmu a lung te chu a hu deuh vek bok lal boya chu a tap deuh pur to a ho pui mai ka du rum to a ma se mu theilo hlawa tlan chiat chu ka ti mi ani lo tlat hlaw mi asu ka omalom min chel tlat ro ba ka heng ho hian min tina theilo ka ti to kha hlau turan ni lo ram hnuaya te chuan hetiang hi om thina lom pathian na lo kalanga a hnot bo vek mayang iril ru in tong trai char ro tin ka thiam ang tok chuan ka hnema tle min a hlau to lo devin ka hria ma se thom khan ka tirila min mana ka khuru dara lal boyan ka khur ti a hria ang ti chu ka hlau kher mai ngai thalo tak chung chuan ka kalsana ulong po man tur kan hmu thla zeu zewa an lian thalom reu si a man hla takani len ka vor le don chi atia ka hnung lama tang bok chuan ka hming nge yamin ko thom ka hre tat mai chu pute tu emo ina ko che ania alo ti wata chu o chu mi pa o nge yani
rang takin ka le hoi wata me en chuan ka chhun kual ngal pop popa ma se thil dang lam mu ka nei lo min ko na kha a hlat lem lo te lul nen chutia engma mu tur om le si lo chu makti rual ani lo ka chil kalem khola tiro boya kalsan dayang ngai sak zui du su kan beng cheri mai mai aniang ti in ngai sak du lo luin kan kalsan le a ma se tong ru ser ser thomin min zui ta thlat mai le lal boya chu adinga pute chu chui hria em atiba nuaya kalma sakti rang ti in kan dinga kalma saro ti in kong kan kiana reilo te chu kan kalvele maya lal boya chu akhur na sa tak zet chuti rualin keipo ka bang big lo ka ha le ka ha chu ain khong deuh dat data ma se hlau angalan ka du lovani ka hlau ve thowani ti lal boya na hriat chuan achi aina sadon lutuka ka tuang ti chain ka inti pachana ngai mi o si kong kan han kian chu ka ngai bel nge po ka hrelo tong thom chu are ve makin ka hria kan le to ang le atlan bo to hlau tura om to lo ka ti a ti chuan kan deng thlale tana ulong po kan man ve nual to a kejili vel chu ani ka ring phuru tak chungrila ngai that lo na nei chung si chuan kan deng thlazela nakin dewa chuan mi hring chen vel le ka sang thingtang rowa hian savazan riak ka mu a ka vuak thak saka alom kher mai a lui hi lui lian ani lova lui dunga oi lem lo boka zo hre om ani lem lova tong lui po kan po thatrep to in karing pute chu I hria em matia ading deuh chota enge a ti in ka han ngai thlawang wanga kan chak deuh muala hian chingpirinu alo hram du ta sawa mai mayani chu engma ani lo ka ti a ari chu sawa hram ri po ang ka ti lo a thum si a hlau om e mai ati le hrama chu tiang sawa te chu an rola lian alom an ma ni po an lian ve lu tuk ka ti le maya lui kam chir dup deuh laya hian mi hring ke hniak ti hriat tak alandana chuan apate lovani ti po hriat chapalemo phekhok abun lo bok alarei lovani ti hriat takin ara na hnu khuara tuitling te chu alanu veka mak deuh chu he ke hniak hi nichin atang khan dinglam hniak chia kan hmu zel ani chu pheicham kan ti ang te hi ani thei mayang em ti te chu ka ngai tu a ke hniak hi alian sia enge ni ang le se chil deuh tak hian ati a amit menga tang chuan ka hne na tangin chan na dik mu abei se ni ti ka hre thiam ke chuan pheicham kan ti ang chi hi ani mai thei heng ho hi chu ram huai fel chi an ni a lau reng reng su kalo ti saka chutia ka biak mol mol lai chuan chunglama tang hian enge mo hi aron tla tha a kan din na bulali chu ari ngal bura kan phuna sakher mai nal boya phei chu a au chuak thota ka hlawania ti in a trap ngal pura lausu kan ho ngal don nia ti in ka tong thlamuan thung len po kan den chhun zom to lem lova kan tel thamol mola ka ip te puya ka khunga kal ngal mai kan tum lai chuan khoya tanga lo chuak nge ani ti hriat har takani ka orol ang chi ale ka oki ang chi atong mol mol thom kan hrele ta thlat mai ka ip choi thei chu thom la chuan min lo nai hret le ngala a chiang tul atong ri chu chiang lo ruai hian kan hre theya ho ngal wat ro u helai ram chunga hian voi khat ma ron kal le to ngai suang cheu ka thu soi hi in zom lovani chuan in nun na in a tuarang ati ni ma in ka hria lalboya chuan pute ho ang ho watang ho kalwatang ram huai ani kha ti in ka kuta achela min pota ma se thinrim na ka nei tlat chu tiang te a min han vau khang lan chu le ron in lan ta che ka hlau ther te lo che ania ti in ka vaulet khur khura lal boya ero chu lawa wangin a khur hlok hlok ani ti ka hre thei tok fang ka din pui hnu chuan thom ri wa po are fel maka tiro boya ka lang ti in akuta ka kaya kan kal le a thui po kan lakal man lo ti a chuan kan malama mei chetrap in nit fai thom kan hrele ta kan ding chota atap war sau savemo ti mai tur hian a om le ngal
malam pan zel chu ka chak hlol lovani ma se hona tur kong om chuna ni a kan kal nge yangai si hu phur rutak chung chuan ka chem pui chu ka phora ka ipte chu lalboya ka atira tikhan ka hnunga muang changin min lo zui zel don nia ti in me en le chem pui chu ka kut ton tona ka hum rana mak tak main mau tluk aya hla kan kal hnu po chuan kha tap thom kha kan po thei hlek lo mai kan ma mau tluk vel zela chuan a in son ve zela me ena ka chun la in thil dang lam mu tura om ngai si lo lalboya chu lawane iwa nge atong to mi lova ngoi reng chuan kan in zui thla hret hreta trap thom po a hla hretin ka hreboka a zoi tial mai reimoi to kan kal le hnu chuan kan hmalam me enin a chhun phak tok vela chuan mu ka nei ta mei chia nge yani min hnung chhona wangin a hmele ro ka hmu theilo luidunga hian a thu a thom hno a su te po a ang a dar vel chu a ti soi le thina me enin ka chhuna kan thli renga ma se min ngai sak lo mel zet hian a thil ti lai chu a ti chhun zo mol mola ka tiril a khur dar mai ringleng long hian tungei ni ka ti a ma se min chang lo khoi po aron hoi hek lo helai muna ka din zum reng na chan tur ka hrelo eng po ni ro ka sat don khop mai che thinrim treu chung chuan ka ti a ka in se ru na sa hle bok boya kalang min kal hlat mi asuang che ti in kan kala la po ani to lo tia ka me kal reng kha alo thim ta thut mai thim cha tak hi ani ringot boya chu kabul che ta adinga a khur hlok mai ka khongai tak zet hetia nga nau pang lau hlopa an om hi ka du lovani an len hnu thlengin an nuna ngong anei tlat thina tin ni engma lau lo tur chuan ka fui mol mola boya nen chuan kan in si ti ka hre thei mai ma se kan in mu thei lova kan ma loka la chuan thom hriat nuam lo tak hriat tura om reng bok si amang an thak tak zetani ka me en chu ti en tuma reife ka be hnu chuan battery ka thun le a be sei nei lo takin ka han met tol deta ka va han lom kher em ka me en chu ha eng ta hlau mai ka lom lu tuk chu ka tra nui deuh hoka thil ka hre chuak ka hmalam chu ka chhun wata ma se engma hmu tura lo to hau lo makati rualin ka lom ru hle mai tiro boya ka lang ka ti a ka chem pui po ka hum renga eng po hmu ila sa mai thei turin ka in ring reng bok thui fe kan kal le hnu po chuan thom dang lam hriat tura to lo thokhat chu aveng hoke nakin dewa chuan tlong lui kan po thlata hlol maya tha amuang sotin ka hria muang chang lovin tlong kai kan pan chhong ngal sok soka reife zo konga kan kal hnuwa tlong kai chu kan thleng ta boya chawlu tuk chu motor kong metal lova chuan amut noka a thle a kalai nat kher mai kalo hruai ve ta kha in chhir tak kani reimoi to kan chol hnu chuan kan ha te po adam le thokhat ta boka boya kalang miang ti pa in ka scooter chu ka han khik nung hlat kan chuak ta ngal in kan thlen me chuan jing lamdar ni apel to a kan nu te chuan min lo boi pui ngal wata kapa chuan kan reina chan te chu min zota zep nei lovin ka hril vek kan nu in boya a khongai lutuk chu akua atrap thei hi alani tun hnu thleng po in helai luya hian voi khat ma ka kal le to ngai lovani